Dragon pa chuan gujin hne na chuan nawa in kaltum na mun hi mun hlo taka ni ti te sha em a han ti chuan ani chuan apoi hlenem in ti bo thei na kor ka na ya thil hlo chu ka pum pel thei mayang ati a chumia sha chuan dragon pa chuan chung thil wang hlulu tukte ingtin ngei nei thei tu chia nge ini a ati le chuan soyatuma lopot chatin ani chuan age chu ka hon sak che anga ma se ka thil du min ti sak ve tur ani ti in a shila chuti mek lai chuan bi bo le e in po chu an lawin ko meka bi bo po zu in awang chuan alo roi to hle a e in te kan man la ya anom dan te chu a shila an klen siam that le adu ani chuan condensing cloud mountain an zon mu angai thu te chu a soi nel nuala thila zo lai chuan amu thluta da ya Dragon pa chuan ge chu alo hun sak meka chuti lai tak chuan e in chu lo thleng ve in gujin hne na chuan engwanga ama akal tum nge ani thu te zo tin alom vak law ma se ani chuan in ti bo theina ka neya chu chuan min pui do na I lo kal ve khera ngai law a hlo om e mai alo ti a ma se ngai thadu lem lo chuan ama kor hnoya chuan batlan phein an lut ta a amunan zu thleng chuan e in chuan gujin avon na chu thla in tlan mai atuma ma se anin von lo chuan anin ti bo theina chu a halo tu tan chuan a thok ve theilawa chu wang chuan anin von tlan anga ya ni ankal na mun chu azau ma gujin chuan khoya change kan zon chanang ati chuan e in chuan sulama so na om ti in a soina lama chuan an thlok pheya thing chu va mu in adai dang tu an lu ve le chuan thing mak tak te chuan be an lo tuma ma se an thei lo gujin chuan Immortal essence om chu a power mang chuan a han la le a an hlim hle ma se dragon pa in a thil cha chu alak saka ngai wang chuan a power mang vek chuan la ka tum le a chuti lai tak chuan e in chuan thing hnunga Falkland lal fa pa an zon lai mek lo bok chu a mu a alo in hliamin a chak lo hle a ati dam theina mang chuan ati dama ma se ala chak lo hle gujin po chuan a thil lak tum chu alo la thei to a ma se chu me la ka wang chuan a thing veng tu chu a bawa thing mak tak tak te chuan an lo be ya e in chu a mu ve le gujin chuan akor in ti bo na chuan avom ngala ma se ama po chu an lo be ve ngal an tam e ma wang chuan gojin po chuan a hne lawa e in chuan rang takin alam pan chuan a thlok ngala anin to ve le chuan an bawa an tal chuak thei sham chulai om di mon lal nu chuan alo sha a Phoenix essence om ti chu an lam pan chuan akal ve ngala ma se awa thlen chuan an thil ha ka wang khan a mu mai bik lawa bi bo po chu lo harin dragon pa hne na chuan vakalin engwangin nge ilu tira ti in a hawa gojin ni na dik tak te chu shilin dragon pa po chu a hlau thong hle a ma se ti the to si lo an lo let le nga mai lo chu thok le khata gojin te in ti bo theina la chu a thil ti theina to pin an mang thei to talawa chu ve le thing mak tak te chuan an lo be nga la an power mang te chuan an lo be let ve a ma se an hne lo teu hle a e in chuan gojin hne na chuan a sky cover umbrella kha mang tur ti in ushwa alo pek to awang chuan thil dang an practice chen chu ti yang alo ti ta da ya chuti chung po chuan an hne lo teu hle ma se a hun taka an ching hne chan chwa khan a ron puya ron intilianin an mani chu a ron phura atlan chat puita ma se an chuak chep tia chuan demon lel nu chu chingnel fa pa a chuan a bet ve a chuak ve a an rwal chuan an chhuat chuan dragon pa le bi bo chunga chuan an zuk la thla a e in su alalung oi lo hle engwanga hu shu kha sky covering umbrella lo ho nge ani thu te le an thi teu za te chu soin a ang chiama gojin la chu alo in soi thiam ve ve la a hliam chu ana dewanyang ni khoshi lowin atluta bok shwai ho in e in chuan a power mang chuan ati dama ama po a chau pha hle gojin chuan alo har ve le chuan alom za te chu a shil ve a ma se e in chuan alo haw le shep kalatum chuan amma a ale khabu kha chhuata chuan ron tla chuakin an han en chuan engtin nge master te thu hnuaya da tur ti hi alo ni a e in po chu ain soi thiam ve na in an oi lo hle ala lom lo ema wang chuan a chwa san da ya
ram ngowa awana a chuan ching hnelai fapa chu va hmule in alo la chak lo hle a apawar hmang chuan ti dam chu atum le a ching hna chuan ingtin nge ti dam theina pawar te i nei theya ti in water condensing base ko en inimo ati chuan e in chuan min thup puyang che alo ti ve wata arelu chuan nakina ala tangkai do na ni hi ati a gojin po chuan a omna hmuna chuan a in ngai twa le ta e in a chan chwa dan te chu chuti la chuan e in chuan a power hmang chuan ti damatum char chara chuti la chuan gojin chu lo thlengin a kau shanga engwanga a power hmang wak wak nge ani le atana poi thei tur thu te chu a shila tunge zirtir che tiya zo chuan bi bo ani ti asia a thin rim hle e in po chuan water condensing base kani a ka ti turalom ti te in alo changa anin haulai mek chuan ching nya kharon tlan phein gojin chu a hmaya awatlo popa bi bo chuan damdoi te chu gojin tan chuan alo ba saya abula chuan jagun pa chu lo omin alo dil ve a aphal lo bok nen anin chuna lama anti tlaveka chhuata gojin po churon thlengin chhuata andam doi thlau te chu aron rapli a dragon pa chuan alo ui hle a bi bo chu aron hau ngal alo hlau hle a e in lo thleng ve ngalin aron chan ve a gojin hena chuan kapo warania ka thu thualom ka man le man lo chu ti in anin nyala anin kara chuan dragon pa churon inrolin chhela lo tuma an lo vin ngek an master servant pek chu demigod in ati sakani awang chuan ama angvek chuan ati che theyang ti in an han shil chuan e in chuan ani chuan arei to don lo ani chu alo ti ve mak gojin chu ramngowa chuan kalin aphun deuh no a fox clan lel fapa chuan lo ko dingin anin bia a anin hnial ti tamai fox clan lel fapa chu hongi ni in ani chuan e in chunga but anei thu tele anin kara an master servant pek chu ti to pa chwa zelen turin le ahne na alak lu tur thu te chu asoya ma se gojin chuan alo rem ti haulo an thin rim chu anin swal chepa an sham sheite chu an doi chhuak to a ma se thok le khata hongi zok chu bo thutin e in chu aron lang ve boka Foxland lel fapa ching hnia a changin tlan phein alo pum ngal e in chuan gojin chu hawin akal nal nala sin dang chu lo langin purple blue mountain chu an lo chwa san do na dragon pa chuan gojin hena chuan Foxland lel nu an mu huna an lel fapa chu 9 abu sa alu dan ka shelo ti turin le puisham tur chuan nge na aget ve na ni awang chuan an shema hlawa bi bo po chuan e in hna chuan gojin ne na in ngai taka om tur chuan alo cha ve boka anin mangcha ta bok Falkland haubul an vathen chuan an lal fapa an lo shwai kir chu lomana an kalna tur hmun ko hmu tur chuan an ti a mase hongi chu an da na atang chuan alo chuak ru chu ni in mi te chuan an ti dera an lal fapa chu an lo shwai kir lo ni in an nga ya mase an lal nu chuan a power mang chuan an da na chu a han doya a om nya ya ni ti a sheta a an ti tur beran hlena an bu thleng lo shwai lo ma se an thutiam chu an hlena an clan ho ven u tong thing lam pan chuan an shwai ta thunga chu thing bulan va thlen chuan an shwai tu chuan chumi thingkung tharau chu ko chua atuma ma se a om lo ani hi midang ho nen kan lo zonga nga kan lo let li ang ti in a kalsana akal nu chuan e in chu mai mi ching wangin penix essence chu kan hnai ani helai hnai a hian a om ati chuan engtin nge shiat alo ti a oi mel vak lo wang chuan e in thin rim chuan min oi lo ani chuan a shanin zongila nang khalama khan zongla ke helama ati ya an kal shang tabok e in chuan akal na lam chu en velin tui chu arun phuan berbera chu lam chu banin azwanga mun pakhat an nomna angchi a thausi ma se danglam deuh hleka hian awa chhuaka chu thinga chuan an thil lak tum chu a omti a hria a laka tum chu aveng tu ni om tak hian alo danga chu pa chuan ama ni na chen khat inei ani ti in asoya min hria ami ati a ma se
atin naman chep tia chuan gujin chuan aron pui man tlan chua kang tia e in na soipo chuan chu hmun veng tu ungui anti chuan lo dangin mun pakhata hian a doi luta ma se eng tin tin nemo an tlan chuak thei sha ma an chua chuan gujin chuan chu pa hne na chuan in hmel sha ti rin an lo kal chan te chu a soya ma se aron in lan du lo awang chuan e in hne na chuan an man lai chan chin manga Emperor Phoenix le chu pa ungui te in mangai wang le eng thilemo anti awanga boina thleng te le ama achan na Emperor Phoenix in pathian te hne na anun na la a ungui chu zwa tura ati thu te chu asoya arun chuak tabok an hne na chuan khang thil thleng te kha keima thiam lo vek ani ati a chuti lai chuan e in chuan an thil zon chu peturin le Emperor Phoenix po ina ti tura adu thu chu alo soya atopa chuan apeta a lom thu te an soya ungui chuan hmun pa ngaya chuan ada let le a an kal don chuan e in chuan a hne na chuan demi ko tani awanga gujin ne na anin zom na an master servant pek chu ama na li sak thei thu le ti sak tur chuan a nge na ani po chuan a power mang chuan alo ti sak ve mai bok ma se a power chuan na a thok thei tlat lo an master chu tia omtir tu chain ati thei thu chu alo shela chu mai ba ka anin zom na chu an mani anin ven him ton theina na atangkai thu te asoya e in chuan lo changin tuna chuan kan chak ve to a in ven him ton kan ngai hleinem alo ti chuan chutyang ringot ani thei hleinem ti in a changa gujin chuan e in chu lo khap vatin nakina ahuna chuan masterin a phel sak mai tur thu le ulgui hne na chuan lom thu soipa in kan kal photange ati a an kalta a tuikho thlabula hian gujin chuan a power te chu alo practice vela a hliam te chu aladam chiang lo hle e in chu ron kalin a hliam te chu ti dam sakaron tuma ma se angai lo thu le adam ve vatur thu alo shil e in chuan kor halawa a om a en reng ti a sha chuan lelam hoiwa ro no pangpoi ni to lo iwa zak lo ve alo ti a ani ro chuan i zak dewem ni ke en wang che khan alo ti ve thung abula chuan zuk chukin e in chuan a chunga a thatna te le thutluk na asyam thiam zia te chu soin tuna chang chuan ka chhana ka ngai to ang chi alo ti a gujin po chu in soifya vele in sky cover umbrella hu shwa hne na a ho tir na chan te chu a soi ve a peacock line te chu an chakna in ma se an lalpa ber hu shwa pa chu in hliama an din hmun der thonga hwashu chuan apa chu a chan ve anga a chunga thil thleng kha a thleng ve yang ti a hlo wanga ho tir ani thu te chu a soya soizom zelin apa po hun rei takal ta a ama le anu chan him na tura in dawn na a chan dan te le mitam tak hero ani thu te chu a soinwa la e in chuan ipa chu aro pui hle mai alo ti sak ve a e in chuan gujin chu ani na anga om turin le daji mountain chu a in ani thu te shilin ani po rei tak dama an mani le midang ho ne na hlim taka an chen ho thei na na thei to pa chwa tur thu te a shila chuti rol chuan e in chuan ama ang chu rei takan dam thei si lo ati chuan gujin chuan adam rei thei na na vanram le medir po akal tur thu te alo soya e in po alom hle gujin chu en wangin a mel te chu a mu tha sot le a in soi harvatin kor ha charo ti in akal san ta dai e in chu mun pakhata hian lo chu in abula chuan water condensing base tui chu alo om boka ama chumai mi chingin ahma a anom dan te chu angai to a nuama ti hmel hle lekhabu chu la chhuakin enge mo hi azia ka chuti lai chuan a chal churon engin alu chu anadewan yang abenga gujin po chu anung lama chang chuan ron kal den denin enge tia aron ti chuan a phuzok enge hetai lo ti alo ti ya ani la chuan tangwal te chu an hming zia tur te ishemewa mo ati chuan shete reng mai ka kutte akham vek to alo ti khuma khongi kaldon ati chuan mun nuam deuh ka shania kaledu em alo ti a e in po chu alo phur me le hle to mun pakhat chu wa thlengin chu mun chu anuamin amoi em ema hoivel po in thil tam takalang thei gujin chuan demon realm a hian mun moi tak tak a om cheu thu le
chu tiang bokin an soi ang ringot ani lo thu te demon an ni awang ringot in an zawa in an swal ti na ani lo thu te le chu tiang bokin fairy chen khat po swal an om ve tho thu te chu asoya e in po chuan ni e kalo ton to te atangin ka she thia me alo ti ve buk gujin chuan naktu ka demon barketa ka shwa yang che chu mun chu nuam takanya chu lawa kan kal na tura anal fanu thil pek tur kan wala ka nga ya ni ti in an thil ti tur te chu asoya chu ti lai chuan ar si thlok hi lo langin gujin chuan mishing ho chuan khitiang an mu khian du thu wan sama a thleng dik chin a ti chuan e in chuan du thu chu asam ta chewa amut nu thleng po chuan ala sama gujin alungai lo nan te amulai chu thlir rengin vanlam chu enin a in ngai twa bok ato kalo ni chuan demon market a chuan an kala mun pakhata hian lu an tuma ma se an lo phal lo an lo na chhuaka an thina rim hle chu ti lai tak chuan me chi pakhat hian an masterin a mu du thu chu aron shil e in le gujin chuan mithar kan nya helai hmuna hian I master po chu kan hringai lo an lo ti a kalan tum lai tak chuan folkline lai fa pa hongi chu an bula chuan aron thlenga let le in vatum ma ve alo ti gujin chuan min lo zui ringa ni mo alo ti a thil soi chu ngai tha in e in ne na chuan min mu lo na arei to sia min lo nga yem a ti da ya ngai lo ti in gujin chuan lo chan sak ve thung e in chuan in beng dai tur chuan alo ti a miswal ani hleinem alo ti vat hongi chuan e in ne na chuan tu na chang chuan a jui min ti to don nya a ti a soi ang chuan a kau ve mai boka ani po chuan e in ne na chuan mun nuam deuh shat ka nei kalila ti in gojin ne na chang chuan shwai shan phe da tum anin nya le china gojin nen chuan anin mil lo hle e in chuan lo chalin ti tur poimo ta kan nei thu le arwala akal theilo tur thu chu a shil thil she chhuak thutin e in chuan a jui ne na chuan helai mun hi she chiang tang ti in an kal du na ngang bil house chuan an lu du thu te asoya apui na chu adil zui bok har salo te in alu pui theya ma se ku jin chu a chia lu angin asoi ve thunga chu wang chau chuan an lu thei pha ani gambling house chunga chuan mi tam tak hi an lo oma an lo in choina sa hle an ni ho po chu a thok tu te chuan an thutna tur te ko mu in ei tur te an hluya a jui chuan gujin chu a thut ve a phal lo ding tur chuan a ti tlata e in chuan a jui hne na chuan a hliam te adam to le to lo chu a zota aladam chiang lo ti ya a soi chuan a power manga ti dam le chu atuma gujin chuan lo ti to vatin atan a that lo thu le idam hun suang iti toy theiania ati chuan a jui po chuan chu thil chu alo shemi alo hi alo ni a an thil soi lai chuan thil pawng tu chuan anin choina dot li a chak zokin adon tur hi aron phau langa chu thil chu an thil zon lai chu alo ni po na chhuakin anwa en changa a jui chuan hei hi mo in kal chan ti in a zot e in chuan ani thu in alo chang thil pawng tu chuan tunge in choina a chuan tel don ati chuan gujin chuan ban phar pa in keima alo ti a anwaya dokana chuan a zuk thlok tha a mipui ho chu an lo phun sup sup a in te omna a han en chuan an lo om to lawa ma se an lo chuk thlave hi alo ni a jui chuan mipui ho ma a chuan ole he immortal chha hlo hi da khama ka mangi alo ti ve a anin choi pui tur chu gi tiger hi alo ni an soi dan chuan a in choi to na a chuan ala chak lo ngai lo hi alo ni a an han chana anin choina an khel tur chu number tam tak wor chhuak thein an thil du chu an nei do na ni gojin chuan a han ti ma sa a 6 pani a wor chhuaka lelam chuan a han vor ve a van doi thlak takin 8 pani a wor chhuaka a chakta gojin chu lak bo nga lan tuma lo chang ve tlatin in choi chhale ang ati a ka master hi kada khamang ati chuan an phuna sa hle gojin chuan gi tiger chu a master chuan a tet laia ta a ve thu te chu a phwa chopa chu nu chuan in choi le kher po angai to lo lo man hi neila
aya I master min ve em tu chu zu ka in puya nge ati chuan anau pan lai thil thleng le min ve chan te po kanin zo don ya ati som le a jui chuan alo du vak lo ma se e in chuan pomsak turin alo nge na a jui chuan ole zu in dun mai mai lom alo ti a apom ve ta bok an thil hlot chua a pek mek lai chuan adot lea in choi na a lo man tur chu an lo soi le a chu po chu thil hlu tak mai hi alo ni gujin chu tel le in an han khel le a tun chum chu wa nei thak takin a chak ve thei ta chu ti lai tak chuan egel klai lel fanu yang shwai chuan run ruk tumin a run be ya gujin nen chuan anin swala a ne don lo tak nya la e in ne na chuan chu thil chu the phein tlan che tur chuan a ti e in tlan che lai chu yan shuang chuan avatin a man chep tia chuan a jui chuan atyang mang chuan alo chan him mana ama ero chu gujin chu tha awin chu thil chu pe turin a ti e in chuan pek mai atuma gujin ero chuan mintina ani chuan daje mountain in clan hi kan puile to ngai lawang cheu ati chuan enga ma angai lo thu in lo changa a jui chuan e in ne na chuan chu thil chu pe turin a ti a an lama chuan kalin pe tur ang deuin a hnai zela an bulawa thlen chuan a thil ti theina mangin yan shuang chu a doya a thu ang chuan a om ta gujin po chu a cho a mi pui ho chuan yan shuang chu tina tumin an lo hnaya ma se e in chuan abo ma khongin chu mun chu an tlan bo san ta dai chu ti lai mek chuan di mun ho po chuan an ho tu nu chu lo mu in atana rin omna an tiam thu te an lo soya di mun ho tu nu chuan an thil ti tur te le apoi mo zia te chu a shela an kal dar le ta di mun ho tu nu kingling ero chuan kum zahni chuang lai alo ni ta ti in mi pakhat hi awat lo a chu pa chulim mo ni in tiger kan lel ani a thil ti theina mang chuan a hun kal to wa a mi du em foklan lel nu ni lai mek arwa chu alo ena atan engpo ati tur thu te alo sei luama chu thil a mu chuan kingling chu a thin rim em a mi du takin mi dang lo du em ani ti a sha chuan thin rim takin a kal sana hun kal to chu lo langin limmo le kunglin chu an lo in du china ma se kungling chu alo thi chepa chu ti rual chuan foklan lel nu arwa po chu alo du ve tho hi alo ni a arwa chuan an chung changa sha chuan anin kar chu ti topin akal sana foklan lel nu arwa chu lo lang le in thingpui hi alo in meka me che pakhat hian ron panin a hne na chuan a ron thu a hun kal to te chu thei ngil turin le lingmo chungai dam to mai tur te chuan a ron shela hun kal to chu ron lang le in kungling chu dimon ten an lo lu chil to a arwa nen chuan an lo in beya chu ti lai tak chuan arwa po chu lel nu ala ni lo a u nau pa ala lel lai ani a ma se chu tia anin be chu kingling in aril ru alak pen na mai le a u nau pa te a tha tir theina chan sala in a ho te chu alo tir lek hi ani chu thil arwa in a sha chuan aril ru na hle a ma se chu ti lai tak chuan wana chang chuan eng hian kunglin chu run chunin a thil ti te an sha thu le a shem na nai na bil sa an da tur thu an shila an shrai ve ngal chu thil lo shil tu chu lingmo kha ani kungling thil ti te chu lo sha in pathian te ho hne na chuan alo shila ma se arwa chuan unau pa te chunga thil thleng chu an mani ain mo pu tlata tun hun chu ron lang le in arwa bula chunu chuan a hun kal to chu thei nila ngaidam to tur chuan alo shila ani po chuan kan soi chhale don ya alo ti ve mai gujin te po lo langin u tong thing an kal du na chu lo thleng ve le to in a jui chuan alo zoi ve zela in dai dan na a chuan an dinga thilan soi hawa gujin chuan a jui chu lo kal ve lo turin a ti a anunga chuan thil belin a che thei ve to lo an kal sana ma se ani la chu a thil ti theina mang chuan in ti bawin a jin bo ma chuan a luta an sha lo chuan chu hmuna chuan yan shuang chu alo la om ve renga an pani chuan anin swal buaya
pawn lama chuan ain le gujin te chuan Phoenix Ascent chu an lo la le to a ma se chu ti lai tak chuan chu hmun nei tu nu lalfanu chuan tunge ka phalna tel lowin he hmunah hian lo lut ti in a ron zawta